pingai zuali dil ko na mi kha chibai karon bu ke ain hlan thei trap to nin kalo sheboka kum som nga chin chunglam pangina min lo langai thlak sak thin hi cholom omdang dai khop mai dil kon lama tang khan midang lo ngai thla ve te nam chuan in ban te khalo phar te u asiak tu thiam tak mai hi in khonula ani ti te khain lo shelo palange achan dik tak ka mu chu chu nang hi mel that em wangani ai kuptalal nu Cleopatra angmaya mel thrai ni na hian mi pamitila a chuwang tak chuan nang hi chethei ang bera soi hlo a dot thumal khat lek po hi kola kol chuan dot thu soma alo chuak to thina chu chi chuan ni chunga thil thleng mek hi ati bor bora pastor fanu bungsom pangana ziak tu ramdin sangiral te ka scooty rin zami te na kanut si a an driver in tuikwal south biak in lampan chuan min phur chuak ta wangwanga Sunday dress nen kanin duang ta zai chumumang te poang ka ti hial jok silfen tun lai le tong cham tak tak kalo in bel thang to lutuka kom thiam lo kalai hu hian ke in ria ka thian te kha ho ma zan tin deuh tho rui theve mai thin te kot suit nen in duang zai biak in tualan loading ka va mu chuan ka zam na te chula kian hian omni mai hian ka ria rin zaminen chuan in enin kanin nui saka anma ni va fin tur chuan kan pan phei ngal ruak ruaka thian te ho in min lo mu rual chuan kanin chibai nak naka zorin in mu va khat ta ve hetia kan nun dan thin kan ban san tak china hian in mu har tariawani hi an lo ti bor bor hloma anni ho kianga kaum hian ril ru thlamuangin kaum ve thei thina anni hian tunge kani an thre chianga kalakan tha em veksia tu te po hian kan laka that chu reng thin te chu kan hotak tak thei ngai miau lova rin zamin voin chu tuma kal sang loin kan in zui ni lengang Angelinen hian surprise na tur chau kan nei ania tu main phatsan oilo ati chuan kan phur tlang hlom ngang mai in khom ban lama in nga khom na tur te soin kan kaldar ta hloma rin zami chuan Angel kan lu main ka wazung le lokange takhan min lo ngak ro ti le kalaru ala biakin chung lama po zaya tuya boru ka nom mel em le ngala kalau lau thon ruk ang nge in mei che than khat chuan ka hriat phak si chuan min soile sep to a sang te nen kanin mu nearest round na rin lua te bula lo chol ve ka hriat ngei tura min rel tu mei chia bok ka ma chuan ronding le reng to ka ma tak chuan ronding in ka tak sapum chu thlek kual dan dana min eilo mel lutuk chuan aner saka enteu thian teu helai muna ka thil mu hiang thil nge ni ngai he mei chia hian a bial pahlui ron troi om don ani mel rio a mel te hian enteu a poisa mu na nar berina pian thar san to sia alandana chuan alom lo hle ni mel hi nui or chung chuan ron tia he nu hian nge hriat te hrep ni a ming po ka hre lo a poi ka soi po ka hrelowa voi khat min mu na tang khan ti hian min tong el reng ringot thi ka hre thiam hau lo chu nu nung changmoi lo lutuk chuan min ti hlau thei hial jok mi then khathi chuan za na hi enge ni an hremi lo ani mel ma ni na po hrelo hian zakmap lovin pathian biak in ten la rap ngama chu nu chuan ron ti le a rin zami ron le thar lutuk chu ka tra chuak lur to chu mi te min mu sit na ngai thlak reng chu nuam ka tilova ka kham lu to hole mai te ka du rum mai ka thin lung kil khata tang chuan hetiang ho wang mai hian hnol pha ngai lo engkim hretu pathian nei tui ni kha min lo ti ve boka rin zami aron thlen chuan enge thlenga nangni ho hian Angel hiang tin ngei lo ti a room lu tu ka mel khwal chung chuan aron ti a engma sei to lo chuan biakin chunga anin zui lut dol dola rin zami hnunga chuan kun ngar chung hian ka kal ve mopa hetiang hian biakin chunga ka che khorang ti hi mu manga po kalamang phan chin ngai lo sin le
biakin chung kan lu atang chuan ka hoi chuak ngam to lo hrim hrim mi mit chu keima a fu vek ni mai hian ka hria a om hmuna ka lo tang treu ringota khuang puin ngai ro lalpai na grep huana ra seng turin min ko lo bu seng tu te an tlem wangin bu te an ngui zota ti hlaron lak chi chuan ka taksa hi trek ten ang mai chuan ron hit zoka chople chilin ka khur zui ta hlok hloka nilo ani theilo tin ka phun chuak sepa ka taksa khur na salutuk chu ka thunun thei pi alamani to rinzami kuta chuan ka va hum chota chutianga taksa chet na ka dong ringot chu ka du lo tak zet kan bul vela thu te chuan mu nom thirin min thlir thupa ka taksa chu ka thut na hmuna tang chuan po tho zot ang mai hian ka kang lopa lam tual lama chuan ka vir phei ta zok zoka ka taksa omdan chu ka thunun zo rual ani lo mi ten min ngai dan tur lam ka ngai tu thei to lova ka thin lunga ron tho danang ang chuan ka che chuak top topa taksa chet na hi voi khatma kaladong ngai lova tunma te ka chuan biakina pathian fakle choi moin kalam ve fova tuna ka omdan hi chu ka hria thiam chin pi lamani tlat mihlim then khat chuan miron kaya minron khoya piang hian engtina mo tak hian kalo nuam huai zela lam tuala chuan phe thukin ka oma lea chuan ka let top topa zoi zoin karal riai riai ni mai hian ka hria ka har le meu chuan ka hriat ngai lo nutling panga vel le rin zami chuan min lo thut bial tiawa tuizet hian an lo tong traya ka ka tang chuan hallelujah amen ti chuaron ir chuak zoi zoi ni mai hian ka hria biakin chunga midang tuma an lo om to lova in khom chung zong kha ning ma shlovin lam tuala ka lo tludai hi lo nia ka har chuale nu po chuan ka zak em ema ka bulanu ho chuan minron chi pai liam liama an zinga pakhat chu tong hriat lo hian ron tonga athuron soi chu ka lo hre thiam vek khanu ka mangkhan lalpan ka hna thu ron soya chuak lutuk chuan ka trap ta hom homa mun then khata mei chelim rui trap hom hom ka lo mu ve to thina makti deuh khan ka lo en liam ve mai mai thina ni kha chung thil ka hria thiam ngai mi lo te chu tak nge don tirin ka om ve ta ni chu boi tho to ro le engma za na tur om lawania midang te ngai dan tura khan boi lo vin lalpa chakna ring ni ke khamalam panin pen top ro an zinga pakhat chuan ron tia rinzami chuan pon lama min ko chuaka kan thian mi pathen kha tho chuan min lo ngak ve boka ompuyan min ron chi bai lai te chuan ka kutala khur bau bawa zorin taksa chet nei lo nei ve reng ani mo khati ron rul chuak ka lo mu khan mak ka lo tilu tuka thil mak dang le chu kei ai fe in biakin ron in khom ho te khan makan ti mel zok aron ti chuan rinzami na mit me awa signalin thudang aron soi ngal daya athil ven thon chu kei hian ka lo man thiam lutuk ma ma zok ka thian nu hi chuan min ngai tu in ka hre om ti hi lo hlau em ani mi ten ka chungchang an ngai dan ka hreveka khatianga be seilok lo lutuk thil ka chunga thleng kha pathian laka kalung oi lo lek lek mai ke hi ti mol phawin ka om ni nge ya ka nga ya ka zak em bok tunge khatiang te chiama ka hlim rui chuak khamak tilawang le mi te min mu dan chuan mei cheler tak mi pasal du lai hlir kop thin le rui hrat em kha kan miaw alom keima to ka karil ru lo boi ve sa to te lul nen kan lampan rin hlua le rin zuali ron kal phei me ka mu rol chuan kalawin sangmar treva voina hian he mi te pani hi helai muna hian mu kalawin be sei mi alo anin cheidana tang chuan anin khom ve nge ti hriat na samai sia engtia ompuya te lom thu sei na hmuna ron in khom ve ngot nge an ni chukaril ruwa zo na lian tak omani rinzamin in lo in khom ve reng ani mo engmai soiri ka resi lova rin hlua melkar chunga ti chuan rin hlua chu lo nui suka ka chet dan zong zong kha he pa hian lo mu ve vek don sia min van musit le don tak em min ten zia thu aka tanga chak chu le ma nge ya kalsan ka duwa wang chuan rinzami bana chuan kain kalang u kati tham triaka
rin hlua mel chu ka mel du lo hrim hrim zorin voinai chet dan zet kha chuan biakin chunga in khom ho zong zong khamin bara khai chiang hle mai rin zualin ron ti wang chuan ka kal lai chu ka ding chota min nui zat mel lu tu ka nui songa min lo en reng tu rin zuali lam chu enin ka nui sak ringota chanti na po katin lo hrim hrim voinai chet dan kha chuan mi tam tak ti ti tura siam sak le ngei don ani kha iti that viau kha khang khan ti ve don ila ka thiam hau lawang nui song chunga rin zualin ron ti le chuan rin zami chuan du tok te nang hian enjeli tak sa chet na dong khati dera pui tu mem ni thin rim okhur dar dara ron ti chuan rin zami chu kalo khap wata zamte ka thu soi man thiam lo ani kha ati der ka ti hleinem zorin te ang biakin chunga khatiangan ron khosa kha chumak ti lo chi rual ani hleinem nem doi chuan ron tia rin zamia ko dan te chukaten hlua hlua aom lo lai kha chuan miten om ti nga tina soya tuna lem zamte antile hliaya rin hlua ero chuka nei lo ang makina lo ngoi run renga enge zorin te ang iti om zia chu mei chehur her iti na emni ke chuan ma ni ni nalan chu tir ngam lova ma ni ni na lo ang puelan moi tumalem chang hoi ka ngai sang lo jok cheu aron ti chuan lalrin zam ngoi toro ron ti tu lam chu kan hoi thapa rin zuali chuan duat engma soidik lo ka nei lo tiro zamte hian ka thil soi kha lo la koi mai mai ani kha zorini hian ati a zo vek to ni hi zamte te chu mei cheril ru thatakania hetiang thian teng hneng lu tu ka komreng chuan mi na chungchang moi lo takin an la soi ve watang aron ti le chuan rin zami chu ro sale phata chang boi du te su ikalvat jok ang u ti le pension karuala kakal laklo lai ka khu prandur sui le wang chuan kakal sule jok thina kan hnung lama tanga lem chan thiam reuh lutuk rin zuali tiri po chu shareng ma ila ka ngai ven pe to lo khanu han za theilo zia kha biakin tual chu ni lo se ka in sum thei hau lawang ama ang khan biakin za om na shelo ni la chuan zakram ram tur khopin ka siamang mole lung oi lo de rin zamin ati chuan ka lo nui saka keima awanga midang ne nanin hau boi reng hi ka in thlung ve reng ngai thu taklu tuk te su rin zuari khaning ma ti suala nei pon ka shelo asoi ang chi khan midang pon min ngai vek ti ta chui hriat chian biau tho kha midang ngai dana kan la buai chung chuan kan la thatok lo ti na u fela thumin hril chu ka soi chuak sapa muan zuala te na chuan kan thian dang te chun lo kim thap to a ka melan mu rual chuan miron chibai thlia thlia hloma zorin inron kal thei po kan lo ring chi lova biakin chunga thil thlen dan kha mak kan lo titlang khopa kan lo sei ho me kani hi iron rul chu rual khan biakin chung bo ruak khairon thak dang lam vek kanun ka siam that nu hian pathian fak hian kalalam chuak mi lova iron rul chuak chi kha kalam chuak lo thei lo khatia kalam chuak kha ka chung ril hi hlim veng veng rui chunga kan lam nuam kan lo ti ve thin em te kha chu thin lung taka pathian fak le choi moi kan lam laka chuan nep te ani khatianga ka pen chu rual khan chakna thar ka nei ni main ka hria zoana ron ti chuan kan thian dang te po chuan an thil ton chumin hril ve tliara maktakin kan thian te ho po an lo lam chuak ve ve ka lo nia karil ru chuan lalpa ke ve mai mai hi man ruwa min man do wangin kalome katimol mola ka hlim rui ka lo thin rim ruk na te chu vombo ang hlau ani to midang thu soi wang mai mai pathian biakin khom ka lo hlam chia pha thin na khan midang tharau nun tam tak ka lo thut be sakti ka thathiam ve chia ompui te zai khom na lama thian ten phen rota biakin chung ka om dan vel wang khan hre tak te chuan ka hre to a rin zamin karil ruput mang min lo hria thiam puin thian te ho hne na chuan kan zai khom ve lo mayang ruai thena in mu kan tum don nia ati chuan min kal san ta hloma kan thian te ho an kal liam hnu chuan min ti hlau thon zia khai hriem khatiang em hlau thong khan kala om ngai lo rin zami chuan ron ti chuak phonga ayang thil chuan nge lo ti hlau thong viau chea ka ti chuak hlia ya angel
iron tul chuak khai in thing na sabok si isami thlawang ti kalo hlau lu tu ka karon lam chuak ve ringo talom ka thian nu ta na lam nge pathian fakalam ka ni po ka hrato bik lo makkati top theilo chi samatlami lo khania pathian ina ompui chati ka hремai thu tak fe chuan aron ti chuak khala ka phone aron rik ta ka chuan ka phone chu ka lo chang ta zoka rin zami chu tunge min ron bia ti ka phone ka en tir chawa loudspeaker a ka da zui ngal zata mate ka thlengtluang e o i kholo harem u felan aron ti chuan ka ngai tak zet che ka lo ti ve vata u fel voina en cheli chet dan puilu tukiron hu ve lo chu ka ui pui khop mai che ka bularon thut nai pa chuan rin zami chuan ati long longa mate thil thlenga omem ni enge zam dei thil ron soi khai soi fia deuh them aron ti ngal zata thil lian thamani hau lo voin kaning khom na taksa chet na ka donga ka zak tak zet mi min hu dan tur chi hriat ve thoka khatiang te thu ta kom kha ka hre thiam lo amak lutuk ka ti chuak hlia ya yom dan tur chu ka hriat thiam pui khop mai che keipo theological college sa pathian thu ka zirlai khan taksa chet na chuan na satakin min noi ve thin kha kholai kan kallai hallelujah ron ngai thin te kha tlangwala pumpa tan chuan thil za thlak ni tlinga yom dan tur chu ka hriat thiam pui che tun aina sa khan lo tong trai la keini pon kan tong trai pui reng che nia ati chuan kanui chuak haka ufela hian taksa chet na dong na sa thin lutuk ti po kalo thei ngil manalom le kan chhuwa dun te khan ron soi ang tak khan mi pui tam na la ya hallelujah te kha ngai thina mate lo vakal masaro ka hallelujah dona nia ka za puya hlau wanga min ti thin lai te kha ka mitthla aron lang or uara ufela nen kanin biek zo rin zami chuan kan chuak phei ve to dona mi hetia helai muna tom sen reng chu dik ber lawania ati chuan kalo hnial du bik lova za awangin ka birukum khua thei don chuang lo me chehur her ang maya ka ni lo pui min soi thin na ai khan ka taksa chet na chang khan min ti hre omin min ti zak fe zok rin luan min lo en ve reng tur te chuan min ti trim sung sung thei ompuyan khongen tombo renga ruai thre turin kan lo ngak reng to cheunia aron ti chuan kan lo kalmek kalo ti vata sodo tur chuan kanin tlar ve ngal vata mi min en dan wang chuan nuam ka tilo na samai ka thlenga cho chu ka ei mop mopa atui nge tui lo po ka hrelo mi te hian tinge engma hre chiang hleilo hian thil hin soi pe em mai le omnom lo rak na tur khopamin en vung vung tok la bo hek lo rin zami te hon lai kham lo wang chuan ompui te in lama kalo nga kang cheu ti in ka kalsana kanunga min ron zui tu om tlata ka hriata wang chuan ka ding tange nge a ka din ruala ka taksa si chet deuh thaw ron ding ve nga lu ka mo wang chuan kalo in hum ru trewa ngei om lutu ka min nui suk pa chuan ibial pa piang tharta chuan ati boi veu tak tak che ni mel ka tor pui che ibei sei hau nang hetianga pusaya piang tharta hi aron ti chuan ka chang boi pe lo he pa hi ka chan to a anaya om ka du lo ang bokin min diriam na ngai thlak hi ka pe lo a pakhat hian ka ma ron langin moi lo tak takin min tong khum hlom renga nidanga soi tur hria thin te reng nen voin chu ti boi tu chen omem ni ingoi tak renga ti chunga ka kuta ban tha chak lutukin miron man be rual chuan kalo rak thata min tharo miron nai to su khongai rin zuali khai bial nu nen khan ka mit mu pha ka hian ronin lan to su min thate min ti boi to su khongai takin kanu na tang hian kalbo to teu ka ti chuak bor bora zorin khoya ma ka kal don lo nang hian eng thil ngei ti hi kanu na tanga kalbo turin ka ti che ni lom ni engwangin nge ka ma hian ka mu turin hun tina ironin lan renga nang nu hian min ti boi tum jok nge tho chama min thi tir tum jok min ti khum zeka ke hian ka zui thina angaya mo tunge ka mu tura ronin lan reng jok hi tuna poma hian ani lom ni miron zui hi kan bularon kalte chuan min lo mel le shrek to local te helai hmuna lo hian in biang
ti chungin min ron khoi rual chuan min khoi su kalo ti baklara ka thu soi chu hrelo ang makamin kain min pen pui hlokloka min mutua piang ten makti mel lutuka min enjui zel po chungai poimo na pakhat ma nei velo kar chunga min namlu rual chuan na zat hian kar kong khar chu khar ribura kar chunga ron lu ve rual chuan motor chuang hing loi thei kalama chuan ron hoin chiang lutuk tak mai chuan min mela nang hian mi peng zat fakaw tam ngei mamo nimina mi panen hotela ka mu chewa voina imi pakop te zinga mi pusai lom thu soina mi thiang limber ang mai lem changin ron chele a nang hiang tin nge ka ti don che tinge min ti boi renga nel omna pakhat ma om lo chuan mi ron tia ufela kha ka mi pakop lai me ka alo ngai le der to ni chu hotel chunga min mu wang kher khan khoilai ru me mo anuam ba chen tura min lo ngai fel le thlap to ni mel hei tak hialom rin hlua ka huat na engma hriat chian tum masalawa du do min pu chereng mai hi kami pakop lor wangte ka hlim rui wangte khan nang hi ka ti buai chati kalo hre hau hleinem khang thil nen khan in zom na pakhat mai nei lo ilo buai lo na turai buai mai mai ani kha ka ti ve maka in soifia po ka tum buai pe ilo he pala ka hian ka in soifia ngai na chan po ka hrehek lo kami pa mangai ani na khala bo chuang lova hetia min deu so reng chuan ka mangai na po hian top chin ala nei ve ma na le zorin sang min chang ta che ka biak che chu nang hi engwang ka ma hian ron in lan reng ngei ni aron ti le chuan ka mel zoka enge ka soi to chuanang engma soi tur ka nei lo imaron in lan fo hi ka tumani bik mi alo min hu pe lo wang kher hian he kho pui hi ka chua san ngot thei bik si lo tinge nang ma hian min en liam ve mai mai thei lo ami ke chuan ka pan ngai mi lo che om tura min du ang ngei chuan ka om to alom tunge min ron ti boi tu jok chu helai hmuna hian nang ne na in biak hi ka du mi lo min ten em tu ti pui hi ka chak i lo ring reng reng em ni ka ti chuan a rum huta zorin sang tunge kha pa kha hriat thei chang chang chuan a ron ti supa tunge ka hmu le biak thina lo boi su ka ti chuan ka ban bula na lutuk hian a ron thama mi padang poyom puyanom nai pek thei reng lai hian kala ka mi thiang lim ang mai om hiang tika ngei ban san don zorin sang ti chung chuan min thing nok noka engma hre chiang mang hlei lova min pu chiat vak vak hi ban san ve to te kami pa mu thin le ka kopa chuan engei lo buai ve vaka rin zuali ne nin kara ka in rol to ngai em ni nimina hotel mi pa ka hroi khati ro hriat i du khovel mi pa zong zong zinga ka mangai le mi pa fel berani kha kati chuan min von na chu thla in min nam son lopa ka unau pa po nuam ka chen pui thina min pu hial to ania chiang lu to ka mu pe lo che min ti tu zok khan helaya min beturin min potlui le thova he pa hian du dan dan min khal ko le tum reng bi khi ka huwa ente rin lu ila ka tang kam che tak tak don reng bi khi nuam ka ti ring em ni ke hian ka ti buai chati ka lo shami alova ke hi hetia min tong khum reng lo hian tunge ka ni ti hria chian tum ve deuh la mi tu te po hian that na lai te kan nei veka kan chiat na lai hlir kan in mu sak chuan engin rem na ma thei ngai lovang ibial nui na lo zong le na satong che ka kalsan to mayang che ka ti chuan ka kuta ron vuan vata ala hum het em zuya engei ti hi ka kalangai nia rin zamin min lo zong na salutukang ka ti po chuan min thla du mi alo engma soilo chuan ka kut nget lu tuka hum chung chuan amita ching tlata no pangina nuangen ang mai chuan min vuan tlata akhosa zia maksak lu tuk chuan min ti hril hailet ling phiana amak erin hlu ka kuthi thlate ka kalangai nia ka ti chuan min ron en zoka amit chu ching zui le ngal daya hianom riang ka chau tak setania mengmi alo chuan ron ti tham truaka kanin biak na nun ber kha chuan min huat na khat mit mengamin mel chungin rong kam chatin rengin min an khuma tuna ka kut vuanin thamon mel in om le loi boxi he pai ka thiam thei ngai don lo ani hi ka phone ron rik ta ka chuan ron chashruta ka kuti von hi thate
ka phone hi ka chhana ngai nia ka ti chuan bengong biak ang chawani min von nei thlate imak mai rin hlu ka ti chuan peilo mel setin ron menga ka kut thla du chuang mi lo chuan ka phone chu ron ban vuta ak zui ngal maka ka thin chuan a tur to thlot lo akuta chuan ka se sak vak ringota zorin sang min se hi nuami ti viawami thin rim mel lutuka ron ti chuan ka lo hlau kher mai hlau lo ang deuh chuan ka phone khamin pe mai la ka se mi lowang che ka kala hun to tak zetania ka ti chuan khapa bula khan mo tuna poron phone tak che khamole khapa du dan kha chuani ombi khau lowang tuna hian ka mitangi nia nang hi ka kidnap mek che ni hi aron ti chuan a fiam thuai mo ka ti hial jok rin hlu tinge he ting hian kala kai ti a chuba ka nang nen hian engin zom nama kan nei lova hetia om mai lo hian kan kong tur ve ve kan zo angai to in ka hria ka ti chuan ron meng chuak zoka min ron mel rol chuan kalo mel let ve kal amit chu lo sen ruma a mel te chu chaw hlu mel hi puwa idam lo em ni imite sen ve kania hlau thong lu tu ka ti chuan ka tha min ngai tu su ti hian rei lo te omila ka thale mayang aron ti tham truaka ka hlau thong lo ti la chuan dot ka soya niang min tina veo thin ma se kan mi padu tak telaka chuan kan nem le ma thin ti in hriat ve tho ka ring ka kuta von lo na lam chuan a chal chu ka va khoi de a alo savur mai rin hlu i khuwa sikani hi in lama ho vatla that ka ring damdoi ei vat lo chuan i kho sikhi re mai thei don lo ania ka ti chuan ka chaw ka ti to kha zorin ti hian minom ti ri mai te tuna hi chuan ka damdoi ni ri aron ti chuan a thil sei om zia chu ka thiam lo hul hual khuwa thim tak ngel dona rin hluala ka dar ngengin a thosak sak renga kalaka sual viau thin ma se dam lo mio wang chuan ka ti buai reng du bik lo a phone ron rik zin tak em awang chuan hre zet chuan ka kai tho tange nge a amitaron men rual chuan i phone kha ringun to ma i chan bat lo chuan thil poimo omani ka ring ka ti chuan a thu thangal vata atak sarit lutukin mindel na wang chuan ka lo rol them thuma ka taksa te chu mu chur thei a phone la ri reng chu chang lok lo chuan a mel ngura i chang don lo ami ka ti chuan min ron en zoka a poimo lo nakina ka be mayang ti le me thimaruala khatiang khop khan ron ringuna chuti han biak du lo le tlat chuarin hlua thlak hi kalo ti khopa ka phone khamin lo pe to la ka ho san tong che ka ti chuan khoya nge ho chuan anga nang hi khoya mai ho don lo ka kidnap chati ka soi khai lo thingil to em ni aron ti chuan a thil soi kha ti tak ti ka hrewe chia uang lo te mi mu tur ka ne nia ka ti chuan ron room chuak hroya zan lama chazong thini ni ti ka lo thingil manalom zanina chuan tu mi hring mai mu don lo ti chung chuan kar ti nungin atlan chuak zui ngal daya imak mai rin hlu tinge he tiang hian i om tlata mi mu tur ka nei ka ti chu kar hi ti ding ro ka ti chuan ka thu sei ve te chuenga ma ngai mi alo khoya nge min hruai don ka ho du ania ka ti chuan kar chutle ma khal muang dewin kalamaron hoi phei zoka ho na tur nei lo ang bokin tu ma ngai tu tur chei nei lo ni lom ni engma sei lo khan thata khanom mai ro aron ti chuan ka tra chuak hial zok hepa hian a du dan min tong khum reng hieng tika nge ban sanang vai vakon lama min tlan chuk pui wang chuan min hruai tum na mun chu ka thiam ngal maya ding vat ro i enge kan ia heti ngai du dan min khal koi tum thin rim wanga se chil deu rap chung chuan ka tia a motor khal chi ngai tu omang hrim chuan malama mel ngura rin hlu imak eng anga mi hring zaom lo po ni la hetiang hian i du min ti koi theina dan pakhat mai nei lo ania ka ti chuan ala ngoi run renga ron chukla aron ti sup chuan che du lok lovin kala thu renga ka phalna lami loin helai hi min hruai thleng to a
chu tiang mai maya in chunga suilu chu ka tumbi khau lo kan ni to mayang ke chuan za omna hlo le chuan tur ka nei lova rin hlua hi chu tlangwal fel le mi te hriat hlo takani ya ke yang mei chia kholai min pot buai lai vel mi nan lo mu ani ngat chuan ke ni lovina ma chi hiani mual phau tur chu ron chuk watte ka chau tak setani zorin nang ne nei hnia le tur chuan ka chau ma to ni ril ruya ron ti chuan ka lo nui saka i chau viau ani chuan lo zumu mai ta che ke chu helaya hian ka lo omang chu ba ka i bulakom hi chuan ka ha tlat ka lo ti chuan kar kong khar chu ron pothong zota akutin ka ban re ka ron de rual chuan ka phuzok thei atak sa salu tu ka wang chuan min ron om nai chi chuan ron lum huama a mai vel chu than tuina lei ti chulai engin ron chun chuan ka mu thei eng thil nge thleng mek hi i khuwa sikna salu tu kania damdoina kan kalwatangai rinhlu kati chuan kamal chunga aron bok ti to a khur hlok chung chuan khoya ama ka kal don lo ron chukla kanin lama min hruai vatro midang tran puina ka mamo lo nang hi ka damdoi ni ti ka hril lo chem ni tha taka ka soilai khan min zui la he tiang thil hi thleng lowang ka chau ka ti molmol kha aron ti tham truaka ilom son deuh them ka ron chuana turi dalania ka ti chuan che hruta muang chang chuan adinga alaka hian thinrim hle ma ila adam lo na salutuka ka kalsan ringot theilo stepa min ko chung chuan muang chang in kan chuk thla a atak sain miron sik na lai chu lum vung thei chabi ka ko tip te a hian kak tham truaka ron ti chuan ko tip te chu ka zen ngal roka ka kut khur na sat em awang chuan chabi chu ka vi threl nok thei kong ka bula khan plaka aron ti chuan thim thama ka dap ngal vata ka dap fu thei lok lo le ngala ka phone min lak sak dai boxi ka thin rim hlur to plak ka me ri khap rual chuan in chung churan eng uara engma soi to lo chuan khum lama ka ku pheya imut mai ni kot kha ka lo phel ma sange ka ti chuan ka tiang ang chuan om top a kot ka phel zo chuan khuma ka mut tira puan ka sin that tir nuwa chaukalama chuan phein cho torin tuisik ka choi pheya ataksa khosik wanga salutuk chu ka romol chuan ka dep kuala tingei at viau mai le inom samlo te chuan in ombe mai turania hetia keimin ti boi tel kher lo hian i ombe thei reng sia a mai vel ruk molmol pa chuan ka tia a khosik ka sang viau aniang min chang tur po om to lo ka khoi ang chuan let kual vel mai ringota tlangwal hrisel thatak tongpo tong tha thei to lo khopa om chuan min timang ang hlea mi toy motal ka ko mai lo chuan hetianga engma tilo om tir reng chu ti ka hriat lo wang chuan rinzami khol mai chu fin thak zokin karinga ka phone ke korip te a ak dai boxi tim dai chuan ke korip te chu ka vadap da a ka phone chu ka pot chuak zal zala rinzami phone tuma ka kalson tur ka pen chi chu zorin aron tiri wang chuan ka ding le data engmaron sei chun zom tak mai lo wang chuan a tong vai ani don hi ti in ka kal le ngal maya zorin min kal san su tle maring deuh zo ka ron ti wang chuan khum lama ka kir pheile tange a ka kal san don hleinem che na chok na engma eiloi omreng chuan idam theinang rin sami ka bianga damdoi ron ken huna i thale mai don alom kati chuan muang chang hian ka kut chuaron vuana midang ko ka du lo kar chunga khan damdoi oma hanla le mai ro hriat thei chang chuan ron tia midang ka ko don hleinem rin sami alom ka biak don kati chuan ka soyang chuan ti mai ro ka chau viu ania tong rengai hian min siam lo te aron tile supa hetiang khopa dam lo chungpo hian athu adu ina du dan te amin omtira la tum tra la ni chu lulul tila tuk chuan ka en tlok ringota akha tok chuan ron room le hok thina ka kuta hum be tlat te chu dim te hian kala sona thom dim tak chuan ding chuakin ka kalson threma khonge kalitum min kalsan su kati kha aron ti le wang chuan kalo tho hala
ka kalsan don lo che idam doi karami khan lalok don alom karei lawang tikhan mi lo ngak ro ti chung chuan man mo takin pon lampan chuan ka pen chuak ngal lok loka dam doi nen ka let le chuan ka kalsan laya muddan ngai chuan lo lamu renga rin lu I harem dam doi hi ro ka ti chuan pe lo zet hian ron menga dam doi chumum ni kala chuak wata tui chu glass nawa thli chuakin lo tholok maila I thu chuak theangem ka ti chuan theile theilovin ron tho chuaka kalo pui wata dam doi kanin Eiffel tir nuwa chuan khuma kamu that tir le a in hau pui tu rom tak lawa chuan a kho har thlak lek lek mai khumbula chuan ka thungoi tlok tlok ringota engma seilo waka kalbo da ya wangin rin zamin min lo ngai tu le to viawang chu min hoviawang khana omsia engwanga ka pui hi du tlat nge ani adam lo ani chuan anu le abial nu te po be thei reng boksia kalaka hian engril ru nge put chi po ka rethiam to nu elo zorin kabula hian ron mu vero aron ti ria wang chuan karil ru kalo kom mel mel chu ka har zok thei a ti hian I bula kalo thu zokang muthil le tum zok ro I muthil thei chuan I dam thale varmayang kalo ti wata avot ka tialom kabula hian ron mula kamu hilwat mai don alom ala ron ti tak ang deuh dewa dam lo zok ani sia han hnial trungpo chu thil ti chi ani chi bok si lo engwanga abula mutura min du em chunimo kan boruak hetianga chiat tak tak ma po khan kabula mut kha thalel viau reng thina ni kha hnial buai bik reng du to lo chuan sira chuan kamu ve tange nge a abula kamut thak rual chuan min lo ku ngal zata ataksa chu dam doi ei khana chhok lo ti riat zetin ala sa thangang mai reilo te hnuwa aron thota sak saka amu hil to ani nge yang rin hlua beramu hil to sia are tlok tlok to kongkaron kik tuan omawang chuan khuma tang chuan in bengkangin thom chu ka ngai thlawang wanga ka hre sualani karing man to tia chuan kongka chun ron kik le a rin hlua ti har hlau zet chuan kongkalam chu ka pan pheya kongka ka hon ruala ka mi hring hu wang chuan ka meng phok sha a thin rim mel lutuk hian rin zuali chuan min lo mel kala min su ther sok pa chuan in chunga aron pen luta khongai ka pasal hual hi om thin rim wang okhur dar dar chuan aron ti fiak thaka khati chin khani sela mai namte WhatsApp group 3 pian chamchi bai ka bu ke